Rapchung channel ah hian kan lo lawm a che. He channel ah hian thungaihnawm tak tak rawn tih chhuah thin tum a ni a. Khawngaih taka min lo ngaihthlak sak a, like, comment leh subscribe te min lo tihsak zel turin kan ngen a che. Sengtlera chuan a fanu avanga a rilru hrehawm tak laka ta kal chhuah a duh a, chutia khawpui chhunga a awm hnu chuan a thian hluite nen inkawm a, hna pawimawh thawk a, a fanu laka a rilru hrehawmna pumpelh dan a dap a. Mahse, a theih loh. Pu Tawma chuan Pathian thu a kawhhmuh a, dik takin Sengtlera hi sakhua a rinna nghat mi a ni lem lo va, a dodal lem lo na a, sakhua nena inhnamhnawih thil chu a bengkhawn lo satliah ve hrim hrim a. Chuti chung pawh chuan Bible chu a manganna pumpelhna kawng atan a hmang ve ta a. Mahse a fanu chu a theihnghilh lo. A dik takin a fanu chu a nuna khawvel a ni a, nungdama a awm pawh a fanu tan a ni tiin a ngai tlat a. A beiseina zawng zawng pawh a fanu tan vek a ni a. A hna, a sum leh pai, a tawp berah lei leh hralh chungchang, a hmasawnna, a tlakchhiatna, Hnathlak thleng dan, ruahmanna zawng zawng pawh a fanu tan vek a ni tih a hrechiang lehzual ta a ni. Tunah chuan a fanu a awm ta lo va, a ngaihtuahna, a beiseina, a chakna leh phurna zawng zawng te chuan engmah a su kaw zo ta lo. A tawp berah chuan nunna tura ei leh in, veiva leh chet vel zawng zawng chenin a tan awmzia a neiin a hre ta lo. Chuvangin thudika inhnem zangkhai tura beih a duh lo va. Beih a tha ang tih pawh a ring hek lo. Tichuan, a fanu a ngaihna chu a rilru lam hriatnaah chuan a fanu ruang am a lang iar reng a, a beng hriatna thazamah chuan a fanu aw a cham reng bawk a. Chutah zet chuan a fanu in a kawhhmuh leh sawi fo thin Bible chu a chhiar thei ta a ni. Bawi chungchanga a fanu hlim thei hauh lo thin te kha a ngaihtuah chhuak thin a. Chung hun chhung zawng zawnga then hran theih hauh loh khawpa a thlawna enkawltu, a thinlung sahal tidai tura bei ngat ngattu Pu Tawma a ngainatna chu a zual deuh deuh a, a hrechiang telh telh bawk a. Pu Tawma chunga a fanu awk nghet lutuk pawh kha a hrethiam ta a. Chuvangin a fanu duh dana phalsak rahbi pakhatna chu A fanu duh dan a phalsak rahbi pakhatna chu Pu Tawma zalenna pek a ni a, dan kawngkal fel taka zalenna pek dan tur a ngaihtuah tan ta a ni. A tha e Tawma, zalenna ka pe che emaw niang ka ti deuh a, i neih thil neuh neuh te tel fel thlap rawh le, reilo te ah Kentucky ah i haw tawh dawn a nih chu. Chawp leh chilhin Pu Tawma hmel chu hlim leh lawmin a khat nghal a, chung lamah ban pharin, Pathianin veng che rawh se ti a tawngtaiin tih tak meuhin a au chhuak a. Chu chu a hmuhin Saint-Clair-a rilru chu a hnual leh hnuhnawh a, dik takin Pu Tawma nena inthen nghal mai chu a duh dan a ni lo. Hetah pawh nuam takin i awm tho a, a aw chhuak chu A ro halh mai a. Ni e, a dik alawm ka pu. Heta ka awm hi ka hrehawmin ka ri thei e ka ti hauh lo mai. Mahse, mihring zalen ka nih ve dawn tak avangin ka lawm a ni tih hi erawh chu a dik a ni, tiin a chhang a. Enge Tawma, zalenna nun aiin hetia awm hi a tha zawk e. Engvanga ti thei lo nge i nih? Hetia i thawh vanga ka pek che silh leh fen nunphung ang hi Zalenna nun atangin neih theih i inring reng reng em ni? Ka pu, ka chunga i that zia te ka tan a aia tha tur awm chuang lovin hetah hian ka awm thei tih pawh ka hria. Mahse ka pu, khawsak kawngah ei inthu ah silh leh fen, silh leh fenah te Ri thei hle dawn mah ila, midangte nen ang khata zalenna nei mihring ka ni ve chu ka lungawina a ni mai a, chu chu mi zawng zawng zia a nih ka ring a ni lawm ni ka pu? A ni tak e, tichuan tun thla khat chhung ngei hian heta tanga chhuah phalna ka pe dawn che nia a ti a. Mahse dik tak chuan Saint Clare chu Pu Tawma a then dawn tak avangin a rilru a nuam thei chiah lo. Reilo teah inleng an lo thlen tak avangin an thusawi lai chu an tawp ta a. A dik takin he hmuna boral ta i vi vanga rilru na chuan Sengtera chauh a ti hrehawm a ni lova, an ina cheng zawng zawng chu a rei hle hnuah pawh an lungchhe reh thei lo. Mary erawh chuan amah chauh chu Ivy vanga mang ang ber leh rilru hah berah a inngai a, amah tluka tuara lungchhia awmin a ring hek lo. Mami te ang tirhchhiahin Ivy vanga an mang an leh lungchhiatna, rilru natna tihbo tuma inchhung hnathawha theihtawp chhuahtu ngei pawh Ivy uina leh ngaihna nei miah lovah a ruat a. Opheli chu thu taka inhnem thei a ni. Mahse ani pawh Ivy vanga a rilru natna chu a riak reng tho. Dik takin Ivy chu zir tur petu ah a ngai a, chuvangin a tih dan dung zuiin Topsy chu a ngaihsak a, a zirtir a, tichuan Topsy chu hmeichhe naupang fel tak a lo ni tan ta a ni. Chutiang a nih mek lai chuan Topsy chungah buaina pakhat a chhuak ta tlat mai a, Ivy hriat rengna samzai tel kha uluk takin a thuk ru khiau a. Rosie-i chuan a thil thuh ruk chungchangah rinhlelhna a nei a. Tichuan Rosie-i chuan Topsy thil ruk chu phawrh turin a ti lui a, mahse a phawrh duh lo. Tichuan Topsy chu rukruah a puh ta a. Chu buaina chuan Opheli hnen a thleng ta a. Ofelin Topsy thil thuh ruk chu a dil a, mahse a entir phal chuang lo. Tuin emaw an laksak ang tih a hlauh vang a ni. Chu thilah chuan Sinclair-a hial a inrawlh tak avangin Topsy chuan a thup zel thei ta bik lo. Ivy hriat reng nana a dah tih an han hriat chuan Opheli leh Sinclair-a chu An mitthi ngaih a kai tho leh ta hial zawk a. Sinclair leh Ofelin Topsy rukrua an puhna an chin fel hnu chuan pindan an pan ta a. An kal pah chuan he hmeichhe naupang hi eng emaw tal chu i tihsak tha in ka ring leh hawi chuang lem lovin hnung lam a kawk a. En ta che ka u, tuna thil pawh hian eng angin nge rilru a tih hrehawm? Kan Navi hi a danglam nasa in a changkang ta hle zawng a ni ngei mai a, kei pawh a chungah hian rilru ka seng nasa hle a. Kan thu dang a laiin Augustine thil pakhat kan zawt teh ang che, he hmeichhe naupang hi i ta nge ka ta? Ka u, ka pek tawh che kha. Mahse he thil hi dan angin a ni tlat lo. Ka ta a nih dawn chuan dan ang thlap a neitu nih ka duh. Eheu, a va mak awm ve. Nang hian he nau hi dan anga neitu chan chang ta la, in rama bawih neih chawh bo tum pawhin engtin nge an tih ang? I pa ngei pawh chu Paul-ah chuan a tel ve a ni lawm ni? A intu lo e mai, he nau hi ka kawl duh tlat, kan awmna zalenna ramah ka hruai anga zalenna famkim chang thei turin ka ngaihtuah sak ang, chu chu a ni mai, kei hi bawih kawla bawih neitu ka nih loh chuan a tawk. A ni thei meuh ang maw, kei chuan ka duhsak vak lo che a nia. A pawimawh zawk chu amah hi min pe dawn em? Chu zawng chu min pek dawn chuan dan anga min hlanna lehkha min ziahsak a ngai ang. A tha alawm, ka ziak sak dawn che nia, tih pahin a hma a chanchin bu chu chhiar tumin a keu a. Le, chuti a nih chuan tunah ziak nghal rawh le. I va hmanhmawh chung chung ve ka u. Tuna pawimawh chu tuna tih nghal a tha. Kha kawlawm lehkha puan leh pen tui ziak rawh le. Eheu, ka u, ka sawi chu i awih na nge? Ka rin loh vang a ni lo tih fel nghal a tha alawm. Mihring chin te chu hriat a ni lo va, chhunah kan thi dawn nge zanah kan thi dawn lah hriat a ni si lo. I thih palh thut a, ka nau hi lilamna a thlen mai chuan a buaithlak hle lawng maw? A ni tak e, ti pahin Sinclair-a chuan a u chu Topsy a hlanna dan angin thutiamna hming a ziah sak ta a. Khale, dan ang thlapa chiang leh fiah a nih kha. Varamaut khawpui lalnu. Ka nu tapa chu i dem awm lo ve, tiin Opheli chu nui chungin a tawng zawm zel a. Thu hretu a awm lovin a tha dawn em ni? E khai ka u, thu hretu pawh awm ngei tur alawm, tih pahin Mary pindan a pan nghal a. Lehkha phek chu Mary a pe a, hming ziak ve turin a hrilh a. Mary chuan a ngaithiam thei lo. Mahse, thu hretu atan a hming chu a ziak ve ta tho a. Chumi hnu chuan an unauin inlengkawmna pindanah an thu leh a, Sinclair-a chuan chanchinbu a chhiar a, Opheli chuan hla a phiar a. Nakin deuhah Opheli chuan la phiar chungin, A nih leh Augustine, i bawihte chungchangah hian engmah ruahman lawkna i nei lem lovem ni? tiin a zawt thut mai a. Aih! Tia chhangin chanchinbu chu a chhiar zel a. Heti ngawt chuan an chungchangah nunrawng chan i chang palh ang tih ka hlauhthawn vang mai a nia. Muangchangin kan la ti ang chu mawle, ka u. Engtikah nge ni ang? Chung i tih hma chuan thi ta la engtin nge ni ta ang le? Sinclair-a chuan chanchinbu chu a sirah a dah a. Engtizia nge ka u, tuna ka awm dan hi chawp leh chila thi mai tur dinhmunah ka ding ta em ni? Nge tui hri vei hmel ka pu ta zawk? Ni lo ve, ban kawi a char hma leh ban tlawn a kawih hmain tih a ni ngai lawm ni kha? Tichuan, a ngaihtuahna khawvelah ngelnghehna nei lo mihring nun englai pawha inring reng thihna chuan a hriatna thazam a fanin a chawk let vel a. Chutiang ngaihtuah chung zel chuan pawna chhuakin varanda a thleng a, tlai lam a ni a. Ralkhat hla deuh taka Bible chhiar a tul hle ni awm tak Pu Tawma chu a va hmu a. Ani chuan Bible a keu a, a phun nuah nuah a, lehkha chhiar Lehkha chhiar a thiam vak lo avangin muangchangin a chhiar a ni tih a hrethiam mai a, Sinclair-a chuan Tom-a chu a pan ta a. Ka lo chhiar sak dawn che em ni, Tom? Min chhiar sak la, a tha khawp tak ang chu, ka pu. Sinclair-a chuan Bible chu a la a, Tom-a kawh hmuh lai chang chu a rik dan dik takin a chhiar ta a. Mathaia bung 25, chang 31 atanga 33. Mihring fapa hi a vantirhkohte zawng zawng nen a ropuina inthuama a lo kal hunah chuan a ropuina thut phahah a thu ang a, a hmaah chuan hnam tin an inkhawm ang a, beram vengtuin kel zing ata a beramte a hlir angin anni ho chu a hlir ang a, beramte chu a ding lamah a dah ang a, kelte erawh chu a vei lamah a dah ang tih lai hi a chhiar a. A lehkha chhiar chuan a rilru a khawih hle a, chuvangin a chhiar nawn ta nghe nghe a. A vawi hnih chhiarnaah chuan a rilru chhungril a luah ta tlat mai a. Tawma, he lehkha hian keimahni min ti a ni lo maw? Keini ho hi chuan a awm ang tawkin kan silin kan ei a, in nuam leh ropui takah kan cheng a. Bible sawi anga rilṭam, tuihal, Damlo tan in atang te hi damlo tan in atang te hi eng ang takin tam ang maw? Pu Tawma chu a ngawi reng a, nakin deuhah chuan Sinclair-a chu a tho thut a, thingpui indar a lo ri ta bawk a, a ngaihtuahna kal lai pawh a chawl ta a. Thingpui inhona hmun an thleng tak na a, a ngaihtuahna kal vel chawl tawh chuan a thinlung lairilah a rawn man leh a. Thingpuiin inzawh chuan lemziakna pindanah a kal leh ta a. Mary chu thutthleng awnah a thu mu a, Ofelin a la phiar a chhunzawm leh nghal a. Sinclair-a chuan piano bula thuin a hmet chhin vel a. Piano dawhkan pawh dawh a hawng a, lehkhabu pakhat a phawrh a. Lehkhabu chu eng rawng kai hial tawh hlabu a ni a. Ka u, heta hi ka nu lehkhabu pakhat, tiin Opheli a ko va. En mah teh u, ka nu Pathian hla copy te an nih hi. Opheli chuan Sinclair-a a pan nghal a. Heng hi ka nu hla sak thin te a nih hi, ka bengah a lo ri thar leh a ni, ka u. Sinclair-a chuan a nu Pathian fakna hla chu a sa a, piano chu zawi muangin a tum ruai ruai a. A hla sak tawpah chuan a awmna ngaiah ngui hmel takin a thu reng a, chumi hnu chuan pindan chhungah a vei kual a vei kual a. Chutia vei kual pah chuan a tawpah dik lohna zawng zawng tih dik a ni ang a, buaina zawng zawng chin fel a ni ang. Hetiang hi rorelna ni hnuhnung ber chu a ni dawn si a, a va han mak dawn tehlul em? Eng anga ropuiin lo thleng tak ang maw? tiin mahni chauh a awm ni awm tak hian a phun bal bal a. A rilru a riak tlat, Pathian fakna hla chungchanga a ngaihtuahna chu kain a cham chhuak a ni. Chu chu kan tan thlaphan thlak tak a ni reng asin, Opheli chuan a lo ti a. Ni e, chutiang chu a ni ngei ang, a thusawi lai chu a chawl a, ding chungin rei mawi tawk tak a ngaihtuah vang vang a. Chumi hnu chuan nichin deuh tawh khan Pu Tawma thuthlung thara chanchin tha Mathaia ziak ka chhiar sak a. Chuta thuziak te chu ka tan chuan a dik tak meuh mai, ka u. Mihring hi Retheihna tinreng tuartute chunga an that theih loh chuan thil tha an tih theih loh chuan chung mite chu hnualsuat tur an ni ang. Hetiang retheih mang anna hual vel kara lengte, tanpui duh lo te hi chu An tenawm tak meuh a, misual bawraw taka chhiar tlak lek an ni. A nia lawm, mite thatna turin theihtawp kan chhuah ang. Chu chu entawn tlakin Ivin a lo phur chhuak tawh a. Aw, ka fanu, Ivi, nang hian entawn turin thatna leh thil tha tih min lo zirtir tawh a ni, a ti a. A rilru a khawih tak meuh a, chuvangin a rilru chhunga awm apiang a sawi chhuak ta zel a. Ka hmuh dan chuan rinna a innghat te chu hetiang tur hi a ni ang. A nia lawm, vawiin nia mipui vangtlang hi thlir mah teh ka u. Sualna leh dan pawisak lohna te eng angin nge a pun lun? Heng hi kan epin kan hmachhawn ang a, kan demin kan do tur a ni ang. Hetianga dan kala sualna te hi pawisa lova hawisan chungin mihring a nih theih dawn em ni? Tichuan, mihring kan nih chuan heng dan bawhchhiatna te, thil tha lo te hi kan do dal tur a ni. Kan ep tlat tur a ni. A tul chuan mahni kan inphat ang a, kan nunna pawh a tul dana thuin kan thap tur a ni. A dik takin kei chu sakhaw mi vak ka ni lova, mahse chu chu ka ngaihdan a ni a. Sakhua a rinna nghat inti te tan heng hi hlamchhiah mai chi a ni dawn em ni? A ni ang em? Chutianga i hrethiam a nih chuan i hriatthiam ang chi chu engati nge i hlen chhuah mai loh? A nia lawm, ka lo dawih zep thin a, tunah chuan ka huaisen ta, engmah ka neih tawh lo avangin engkim ka chanin ka hloh vek tawh a, ka u, engmah chan nawn tur ka nei tawh lo, chuvangin ka huaisen tawh a ni. Chuti ni se tunah hian enge tih i tum tak? Awle, tun mai atan chuan mi hnuai hnung leh chanhai te, mi rethei harsatna tawk mek te chung thu-ah mawhphurhna ka la ang a, a hmasa berin ka chhiahhlawh te tan mawhphurhna ka hlen ang a, an zalenna turin ka ti ang. Chumi hnuah pen khat hetiang dinhmuna ding zawng zawng tan ka thawk ang. Chumi kawng chuan khawvel hmuh a hmelhem. Chumi kawng chuan khawvel hmuh a hmelhem, mi ze mawi hloh tawh, mi zahna tlachham tawh kan ram hi ka chhan chhuak dawn a ni, ka u. Thla rawk a, kan hnam pumpui hian chutiang ngawt chuan bawihte chu khuahkhirhna ata a chhuah zung zung mai ang tih i ring em ni? Chu phei zawng ka hre hauh lo. Mahse ka u, tun hi hlawhtlinna hun khawvel hmun hrang hrangah mahni hmasial hauh loa huaisen taka indona muala luh hun a ni a. Tichuan keini ho zingah pawh pawisa hi dan a ni a, sum hi a zahawm tih ngaihdan tawngpui lo, rilru chhungrila mi tha, khawngaihna ngah mi an awm lo a tih theih dawn em ni? Kei chu ka ring teh chiam lo. A nih loh leh ka u, hetah hian keini ho hian bawihte hi an phuarna lo phelh ta ang ila, chung mak ta duaih tel bawihte chu an zalenna hmang thei turin tunge thiamna zirtir ang le? Anmahni duh thu chuan engti kawng mahin kan zinga khawsa a hnathawk duh tur an ni lo. Chu chu a chiang a ni. Keini ho hi a dik takin mi thatchhia, mi zawmthaw, thil tak tak ti peih lo kan ni a. Bawi neih tan tir atang khan heng bawihte hi tuman hnathawk tha duh turin, hnathawh hlutna hre turin engmah an zirtir hauh lo va. Tichuan anni ho hi hnathawh ngaihhlutna hmar lam bialah an kal vek dawn a ni. Chu chu leilung dan kalphung reng a ni a. Ka u, a nih leh hmar lamah pawh chuan heng mite hi lo dawng sawng a tih dan kawng hmang kawh hmuh thei an awm ang a tih thei em ni? Nangni lama mite chuan cheng sang tel, sing tel sengin ram dangah missionary te intir a ni lawm ni? A tha e, a nih leh in hnenah rawn thawn ta ila heng mite chungchangah hian mihring Tha leh sum inseng thei angem? Inseng sovin heng mite hi in enkawl thei ang maw? Han sawi teh, ka u. Keinin kan bawihte chu zalenna kan pe ta a, in awmna lama miten chung bawih chhuakte chu thiamna in zirtir thei angem? In khawpuiah ngei pawh heng nekru ho hi lo dawng sawnga thiamna zirtir thei tur chhungkaw engzat nge awm ang? Ka hre duh tlat. Ka u, ka bawih zinga mi Adolf te ang hi ka zirtir anga, sumdawn leh Eng eng emaw pawh. Tichuan clerk-ah ka dah ang a, hmar lam sikulah pawmin in zirtir ang em? Heng mi pahnihte phei hi chu mi ngo ang maia ngo an ni a. Enteh, ka u, keini chuan intuk tlang turin kan ti dawn ta a, tun dinhmunah chuan awmzia kan nei chuang lovang. Engtin pawh sawi ila, keini ho hi Negro mite hnehchhiahtu kan ni tih hi chiang takin a hmuh theih a ni. Hmar lam dinhmun pawh enge danglam chuang? Ni e, chung chu ka hria a, kei pawhin ka ti ngei ang tih pawh ka hre tho. Thil pakhat chu ka sawi thei, hmar lamah pawh hemi chungchangah hian mi tha tak tak an awm a, mahse chung mite chu hrilh leh hriat tir an ngai ang. Missionary tirh thu leh kan hnena heng mite rawn chhuah a lo enkawl chungchang erawh chu kei pawhin ka thliar thiam chiah lo. Mahse chu chu ka ti ngei ang tih ka ring a ni. Chuti chu a lo ni ta a, amaherawh chu tih ngai chi a ngaih ni si tih theih loh ang chi te. Thil pakhat chu a awm, keini lam pawh mi tha chung chuang hlir kan ni e a tih theih lo va, ka ti ang chu midang pawhin an ti ve ngei ang. Tunah hian Topsy kan hruai hawng ang a, eng lekhaw le a hmasa berin sawta mite chuan mak an ti hle dawn a ni. Chumi hnuah anni pawhin an ti ve ngei bawk ang. Aw le, i sawi ang a, mahni inphat a i duh dana ti tur hmar lamah an awm lovang tih erawh chu a dik lovang. Tam tak an awm a, nangmah ang bawka ti ngei ngei tur te an ni. Mahse, mi tlem te an ni ang. En zel phawt ila, keinin heta tangin bawi thenkhat kan han chhuah ang a, tah chuan a hriat mai ang chu. Opheli chuan engtin mah a chhang tawh lo. Saint Clair-a hmel chu lungchhiatna in a khat a, mumang mangphan ni awm tak hmel a pu bawk a. Chumi zan chuan a rilru mitthlaiin a nu hmel a hmu deuh reng mai a, a kianga awm angah a inngai hial a ni. Khai ka u, ka va vak chhuak lawk teh ang tih pahin a chhuak ta a. Englai pawha zui reng thintu Pu Tawma chuan zui ve a tum a, A tul lo ve Tawma, ka lo haw leh thuai ang. Tawma chu varanda chhawr dawhah a thu a, zan vawt tak maiah chuan a ngawi reng a. Reilo te a a zalenna hun tur te chu a suang tawh a, a rilruah chuan a in leh a nupui fanau te an lo lut zung zung mai a. Zalenna nun atanga a thahrui rinchhana sum a zawn ve theih dan tur te, chung chuan Bawi ta a nupui fanau te a tlanchhuah dan tur te a suang tuah vel a. A suangtuahna khawvelah chuan a pu Zora pawh a bang bik lo. Chumi zawhah Ivi a lo lang leh a, ani chu vantirhkoh angin a hmu a, tichuan a lo mu thlu ta a. A mangah chuan Ivi a lo lang a. Reiloteah inhungna kawngkhar kik ri chuan Toma chu a ṭhawng harh zawk a, hmanhmawh takin kawngka a pan a, a va hawn a. Mi thenkhat hian hlangin puan a tuam mi pakhat an rawn zawn a, mei engah hlang chunga mi hmel a hmuh chuan Pu Toma chu hrilhhaiin a hawi hai reng mai a. Chu mi chu Saint Clair-a a lo ni reng mai a. Saint Clair-a khawlai leng chu kawng sira thingpui dawrah a lut a, chutah chuan chanchinbu a chhiar a. Nakin lawkah chuan dawr chhungah insual an awm ta a, zurui niin an lang a. Saint Clair-a leh midang pahnih khat hian an thelh a, chutia an thelhnaah chuan Saint Clair-a chu chemin an vit hlauh mai a, chawp leh chilhin an chhungin an buai ta nuaih nuaih mai a, doctor an ko vat a, doctor a lo thlen chuan Saint Clair-a chu beisei tur a awm tawh lo, a ngaihtuahna pawh a chawmawlh zo vek tawh a, a ban a phar a, a tana kawngka hawn sa diam in lianpui chu a hmu a. Chutah chuan a dum leh var kut bawr inkhai thluah mai a hmu bawk a. A nu Pathian fakna hla a sa riai riai a, mahse a tawp thleng chuan a sa thei tawh lo. Ka nu tiin a tawp ber atan a chakna sawm khawmin a lunglenna a ti lang leh hram a. Chumi hnu chuan leilung dan kal hmangin Leilung dan kal hmangin a ken angin a reh ta vang vang mai a ni. Saint Clair-a a thih tak thut avang chuan an chhungkuain an thlabar em em a, a bik takin chu ina bawih ho chuan rinchhan tur an nei ta lo. An tan pa emaw nu emaw a awm tawh lo, unau pawh an awm lo va, pi leh pu an awm bawk hek lo, thian pawh an awm lo va. Anmahni humhim thei tur dan pawh a awm bawk lo. An pu khawngaihna chauh chu an tan belhbul tur leh rinchhan tur awmchhun a ni thin a. Tunah zawng an pu a awm tawh lo va, an tan belhbul tur leh an rinchhan tur a ṭil zo ta. Inchhunga pindan tin mai chu ṭap thawm leh thlaphang au awin a khat a, an pu ruang chu an hun hnuhnung ber atan an buatsaih fel ta a ni. Toma rilru chu a pu thih chungchang nena inkungkaih thil ngaihtuahin a khat tlat mai a, a tan beisei tur a awm tawh hauh lo. Bawi nun kawng thui tak a la zawh zel tur dinhmun a la ngaihtuah thleng rih lo bawk a, thlamuang taka vanram thleng mai tur a pu dinhmun chauh a suangtuah rih a. A u chungchanga tih tur zawng zawng an chinfel hnu chuan Opheli pawh hmar lama a chenna hmuna haw turin a inpuahchah tan ta a. Lainatna nei lo, mi suaksual, hro hrangna tak an pi kut atang chu ina bawih ho chanchin tur chu a suangtuah neuh neuh a. Tichuan, ruang an hal fel atanga chawlhkar hnih a liam hnuin Opheli a pindan chhunga a buai hle lai chuan Bawihnu pakhat Rosie-i chu samthur bumin a lo lut a. A ṭah nasat avangin a mitte a vung vek a. Opheli hma a thlen chuan a ṭhingṭhi a. Opheli kawr fem a dawm a. Ka pi, min chhan rawh. Vuak turin ka kal dawn a ni, ka pi. Mary hnenah min sawisak ta che, ka pi. Hei hi han en mah teh. Ṭap chunga ngen pahin a lehkha ken chu a pe a. Chu lehkha chu Mary thupek a ni a, an pi ten an bawihte anmahni invuak dan a ni lo a, a vawtu an hawh thinna hmunah an kal tir a, an va invuak tir thin a ni. Tuna lehkha pawh hi Mary'n vawtute hnenah invuak tir tura Rosie-i a thawnna a ni a, thupek ang chuan Rosie-i chu vawi 15 an lo vaw dawn a ni. Enge ni i tih sual a? Ka sual a ni, chu chu ka hria. Han inbel chhin ka chak em a, ka pi kawr ka lo ha palh a. Chu chu ka pi in min lo hmu a, ka biangah min beng a. Chu chu zah lo tak angin ka chhang a, chu zawng chu a ni mai. Chuvangin he thupek hi a ziak a, min thawn ta a ni. A lungawina a nih dawn phawt chuan min that mah se ka tuar huam a. Ka pi, ngaihtuah la, nangin emaw, ka pi Mary'n emaw min vaw rawh u. Induh tawkin min vaw rawh u. Mahse, mipa hnena kala han invuak tir chu eng anga zahthlak nge ni ang? Opheli chuan Rosie chu engvangin nge chuti kava a rilru a hrehawm a hrethiam mai a, hetiang hi he hmuna bawi neitu an pi ten an ti fo thin tih pawh a hria a. An zahna tur liau liau a ti a ni tih pawh a hre bawk a. A kuta thupek lehkha chu nghet taka hum chungin, Lo thu rawh, Mary hnenah chuan ka va kal ange, a ti a. Opheli chu Mary pindanah chuan a va lut a, thutthleng awnah a lo thu a. A sira thuin Mami chuan Mary lu a lo khawih sak a. Jenny chuan Mary hma lam chhuata thuin a ketin a lo nawt bawk a. Vawiin lam engtin nge i awm, Mary? tiin Opheli chuan Mary that leh that loh a zawt hmasa te te a. Mary chuan a mit an chhing ser ser a, thawpui an la a. Chutah, Ka hrethiam lo ve, ka u. Ni dang ang tho niin ka ring mai a, tiin a rawmawla hru pahin a chhang a. Ka Opheli chu a tawng tan dawn a, a aw tialin a tih khaih a ti khaih lak thut a, an thian leh te te a. Ka be duh lawk che a, Rosie chungchangah a nia. Mary chu a meng bial ta kal mai a. Han sawi teh le, engtin nge ni ta pek a? A tawng bung nghat mai a. A thil tih sualah hreawm a ti khawp mai a. A ni reng dawn asin, a chal tlai em alawm. He nu hi rawt dip darh mai a ni ka duh ni. Mahse, zilh dan kawng dang a awm tho va, engah nge tlak chhiatna khawp a zak chuan i siam lem ang le? Aw, zahna tura ka ti a nih kha, ka u. He nu hi engah nge a inngaih pawh ka hrethiam lo ve. A hmelchhiat tehlul vei nen. A dang nal si. Chuti chung chuan amah leh amah mi tak tak emaw a la inti leh nghal a. Chuvangin inhre rawh se. Bawi a nih inhre khawpin kan zilh tur a ni. E khai, tleirawl an ni ve tawh a, zahna leh hlauhna nena awm an ni lawm ni? Chu bakah hmeichhe tleirawl a ni a. Mawi taka awm ve an duh chu mawhchhiat a tul lem em ni? Mawi taka awm ve? A ni mai mai, midum nu in nalh han duh ve te chuh. Kawng laia mi hang vak vai ho ai hian enge a danglamna bik? Chu chu kan ti zamin kan sawi zawi tur a ni. Chuti em em a nunrawn tur a ni lem hleinem. Nunrawng i tia lo, nunrawng chu enge ni ka u? Han sawi teh, hmeichhe naupang chu han hrilh la. Ka nunrawn duh lo vangin vawi 15 chauh vuak turin thu ka pe a, chu chu nunrawn thlak a la ti fo em ni? Nunrawn thlak lova i ngai em ni, Mary? Ka ngaihdan chuan eng ang hmeichhia pawh ni se hetiang hi tawng ta se la thah an thlang zawk em em ang. Ka u, chutianga i ngaih phawt chuan heng ho hi chu an hluar zo vek mai ang. En ta che, kan ina mi ho pawh an hluar zo vek tawh a nih hi. Tun chinah chuan thil awmzia an hre tawh dawn alawm. He nu atanga an hriatthiam duh loh chuan a mal te te in talhfiak hmunah ka thawn vek mai ang. Jenny chuan chu tawngkam chu tute tin zawna sawi nge tih hrethiam ni awm takin a kun ngalh a. Opheli chuan a awm chhunga a tawrhna chu sawi chhuah phawng mai an tum deuh a. A hlawhchham tak avang chuan Rosie chu engtin nge a chhan dawn tih hre chuang lem lovin pindanah chuan a lut a. Inbiakna hun pawh awm hman lovin bawi mipa pakhat a lo lut a. Rosie chu vawtu an hawh thin te awmnaah a hruai ta daih a. Chumi hnu ni engemaw chenah chuan Toma chu varanda ah bawi pakhat nen an inkawm a. Ani chu an pu Saint Clair-a thih atanga lungngai reng renga khawsa a ni a. Adolf-a hi Mary'n a mil theih miah loh kha a ni a. Mahse, Saint Clair-a a dam lai kha chuan Adolf-a lamah a tang tlat thin a. Tuna Saint Clair-a a awm tak loh chinah hi chuan nitin buaina a tawk reng mai a ni. Chuvangin a dinhmun chu Mary awpna hnuaiah chuan a hrehawm telh telh dawn tih a hrethiam reng a. Mary chuan a pasal thih atangin a pasal hna chungchangah a pasal phirpui Alfred hnenah chanchin a hrilh nghal vek a. Chumi hnuah ama neih rosum bak inhmun lo ram leh bawih zawng zawng hralh vek a, a pa hnena haw turin thutlukna a siam fel diam tawh a. Min hralh vek dawn tih hi i hre tawh a ni lawm ni, Tom? Engtin nge i hriat, Adolf? Kan pi in ukil pakhat a ko va, an inbe rawn lai ka hria a ni. Reilo te ah kan vaiin reilo te ah lilam dawr kan thleng vek dawn a nih chu. Kan pu ang kha chu tuman kan hmu leh tawh ngai hlawm lovang. Eng pawh ni se kei atan chuan he kan pi hnuaia awm ai chuan min hralh daih se a duhawm zawk ang. Pu Toma chu a tho a, a rilru a zalen beiseiin a nupui fanaute chungchanga a tawrhna te chu a rilruah a khat liam ta tlat a. Chutah Ivy awm tak lo atanga lainat leh zah taka kawppui thian a hmuh chhun Opheli chu a hre chhuak a, tichuan Opheli chu a pan ta nghal a. Ka pi Ophel, ka pu Saint Clair a dam lai khan zalenna min pek a tiam tawh a, chu chu Ka pi, a theih hram chuan kan pi Mary hnena min sawisak ka duh a, chu chu a hriat chuan kan pi Mary pawhin a pasal duh dan chu a tihsak duh ngei ka beisei a ni. A tha e, amah kan hmu ang a, theih tawpin ka rawn sawi dawn nia. Mahse, Saint Clair-a nena inhnamhnawih thil a nih chuan a awlsam vak lovang tih chu a hriat a, eng pawh ni se kan sawi chhin phawt ang chu. Tichuan Opheli chu Mary awmna a kal leh ta a. Mary chuan lungchhiat entir nana a sin tur rawmawl dum Jenny nen an lo thlang mek a. Opheli lo lut a hmuh chuan rawmawl dum chungchang chu a lo hrilh a. Dan ang a ni si a le, i inbel po aniang chu, Opheli chuan a ti a. Mahse a dik si alawm. Kei chu ka ti thei tih vang ngawt a, duh duh inbel hi ka ching ve lo va. A pawi lo ve, kar leh lawkah ka nu hnenah ka haw tawh dawn tho alawm. Ka haw dawn a, a la hma lutuk lo maw? Hma chu hma e, tih thuai thuai a tha. Alfred-a'n lehkha min rawn thawn a, ukil pawh ka hmu tawh a ti a. Tichuan bawih zawng zawng leh bungrua te pawh hralh vek turin min rawn hrilh a ni. Thil pakhat sawi duh ka nei a, Toma chungchang a ni a. Augustine-a a thih hma khan Toma hi dan anga chhuah tir turin a lo tiam tawh a, dan anga tih tur te pawh a ti tan tawh a, chu chu tunah hian i chhunzawm thei dawn lawm ni? Ka ti deuh a. Mai mai a, engah nge ka tih teh lul ang? Kei chuan ka ti lovang. Hetiang hunah Toma te chu a man tha ber tur a nia sin. A awm lo lutuk. Engvangin nge a thlawna ka chhuah ang ni? Chu bakah engah nge ani pawh zalen te chu a duh reng reng? Ani te chu tunah pawh a nuam sa lutuk alawm. Mahse ani chuan zalen nih chu a thlahlel em em a, tin a pu in a lo tiam ve tawh bawk si a ni. Kei chu a chiang a ni mai, engah nge zalen te chu a han duh? Mak zawng a mak hran lem lo ve. Heng mihang ho hian zalen chu an duh theuh mai. An ni vek alawm. An chan tawkah hian an lungawi lo theuh a. Chu bakah Negro pakhat chu pu pakhat kut hnuaiah awm zel sela a tha. Chuti lo chuan heng ho chu an ei a, an in a, hna an thawk duh lo va. An that chhe zo mai mai. Ka hmu hnem tawh lutuk. Chhuah hlek chuan an tal khaw lo nghal mai a ni. Tichuan, zalenna pek chungchangah chhe te mahin ka remti ve thei lo. Mahse, Toma hi chuan dik takin a thawk a, theihtawp a chhuah bawk thin a, chu bakah sakhaw zah mi tak a ni bawk. E, chungte chu sawi duh teh suh, ka u. Chutiang mi pawh chu ka hmu fo tawh mai. Toma erawh chu amah leh amah dinhmun tha phur chhuak mai chi a nih hi. Mahse hei hi chu ngaihtuah teh, ani hi hralh ta la, pu sual deuh kawtah pawh a lut mai thei asin. Mai mai a, heng ho hi pakhat mah mini khua an awm hleinem, chu lo rengah bawi tha pu sual kawta an luh a, bawi sual pu tha kawta an luh ang chi te pawh hi thil mak a ni hran pa lo. Chu chu dah ila, ka hriat dan kan sawi anga, tunah hian kei chu engmah lo. An zavai deuh thaw hian min lawm lo a, chu chu dah leh ila, tiin Mary chuan Pu Toma hralh a pawimawh thu a hrilhfiah a. A tawng lai mek chuan a natna lo chhuak leh angin a awm a, a mittui te tla a. Opheli chuan engmah a sawi zui thei ta lo va. Chu thu chu innghah nana hmangin Mary chuan a bawihte chu Lilama hralh atan bawi dah khawmna hmunah a rang thei ang bera thawn vat turin thutlukna a siam ta a ni. Opheli erawh chuan Pu Toma dinhmun tha lo tak mai chu ziakin Pi Selby hnenah lehkha a thawn hram a. Tichuan a tukah chuan Pu Toma leh Adolf a te hovin Saint Clair-a bawihte chu bawi dah khawmna hmunah a hlawpin an thleng ve ta a nih chu. Heta a hlawp a tih hi a huho an vaiin tihna a ni. Bawi dah khawmna hmunpui an tih mai chuan mi tam tak mitthla ah nel awm lo leh huatthla la tak tak te, rilru ti hrehawm fe fe te a lo lang mai thei a. Mahse chutiang ngawt chu a ni mai lo. Suahsual dan thiam tawh laileng ho chuan mi hmuh a sawisel bo tura phuahchawp dan tur chu an hre sa dim diam a. Chu bakah chung hun laia sumdawnna kawngah mihring an tih bungrua chu man tha ber leh hralh tla ber a ni tih chung mite chuan an hai hauh lo a. Chuvangin chung mite chuan an bungraw zawrh lai bawihte chu tha takin an chawm a, thianghlim takin an dah a, an ngaihsak em em a ni. Chutiang chuan an bungraw zawrh lai chu hralh tla turin an cheibawl thin. Chumi hnuah an bungraw zawrh lai bawihte chu bawih zawrhna tualah a tlarin an pho chhuak ta thin a ni. New Orleans bawi zawrhna hmunpui pawh hmun dang ang bawkin pawn lam mite hmuh theih tur chu uluk takin an chei bawl vek a. Anni ho chuan a lo kal apiangte zah tak leh hawihhawm takin an lo bia ang a, a chhunga luta en turin an sawm ang a. Chutah pa, nu, fa, nau, U farnu te leh naupang awm nul nul mai chu an hmu dawn a ni. Chutia an awm khawm mup mup mai chu a leitute duh danin a kawpin emaw a malin emaw an hralh dawn ta a ni. Pu Toma te ho chu Pu Sketa bawi dahna an thlenna chu ni hnih khat chauh a la ni a. A tuka lilam tura inpeih sa veka kal an ni. A chhunga mi zawng zawng chuan bungraw dahna pakhat theuh an nei a, inseipui a ni a. Kum inrual lo tak tak, hmel inang lo fe fe bawihte chuan an re theihna an theihnghilh theih nan an nui dur dur reng mai a. Mahse Pu Toma chu An zinga awm ve lovin hla taka thingrem chungah bang lam hawiin a mal thut daih a. Bawi dahkhawmna neitu Pu Sketa chu an nui dur dur chuan a ti lawm a. An bungraw zawrh tur te chu an pianphung a lang chhuak ang a, an duhawmna a chiang tur a ni. Chuvangin an nui dur dur chu a duh dan a ni a. Tichuan a leitute pawhin lungawi takin an lei thei dawn a ni. Chutiang ni lova nguai ber bura fapa ngai, nupui ngai, pasal ngai, nu leh pa ngaia an kun hmuai chuan a leitu tan an duhawm dawn lo va, a hralh tla lo awm deuh te tuai hnum turin bawi vengtu an dah thin nghe nghe. Bawi dahkhawmna neitu Sketa chu pindanah a lut a, bawi ho nui thawm ri hluah hluah chu chawk phur pahin a chhawn chhaih vel a, a chhuak leh ta mai a. Chumi hnu chuan bawi vengtu a lo lut a, mi hang ve tho a ni a, palian thau deuh tuan tha tak, themthiam tak hmel a pu a, Pu Tawma a pan a. Eheu, he Nekropa chu hetah enge a tih le? Pu Tawma beng thuk thuk pahin a zawt a. Enge kulmuk takin ngaihtuahna i hmang vel em ni? Naktuk lilamah min pho chhuak ve dawn a ni lawm ni? Lilam dawn i tia lo, hriatna nei nungcha nuih ti za tak i nih hi mawle. Deuh sawh taka a nuih khum hnuin a sira Adolf-a koki-ah a kut a nghat a. Kiang vat rawh, mahni chauh a awm ka duh a ni, tiin Adolf-a chuan khawng deuh lah leh vin deuh thakin a lo ti a. A khai, nang chu i ngo hle mai a, mi ngo nek rawh i ni maw? tiin bawi vengtu chuan Adolf-a chu a nuih sawh leh a. Chhuak vat rawh ka ti, i kal dawn na nge? tiin Adolf-a chuan a vin deuh thak a. Eheu, mi ngo ka ni a, min khawih suh i tia lo, i va inti thei ve, enge chi ropui thlah ka ni e i tihna em ni? Aw ni e, in za vaia lei zo vek thei lal chi zinga khawsa thin ka ni asin. Chuti chung chuan bawi vengtu chuan zam mai bik lovin Adolf-a chu dem fiam pahin a nuih sawh zui vel a. Adolf-a thinur chu a puak keh ta a, hall chhung chu a buai ta nuaih nuaih mai a. Hall neitu Sked chuan talh fiak vilikin, Ngawi ru, ngawi ru, engti zia nge ni? tia au tuar tuar chungin a lut a. Heta lo thleng hnuhnung te hi alawm ka pu, misual tak an ni, tiin a lo report a. Sketa chuan engmah zawt fiah si se lovin Toma leh Adolf-a chu a hnek a, a vua a, a pet a, a chhuak leh ta mai a. Chung mipa dahkhawmna pindan lehlam chu hmeichhe awmna a ni a, chuta hmeichhia te pawh chu upa hlei tak tak, hmel chi dang dang an ni hlawm a, hang relrul te, mi ngo thisen kai te, naupang leh pitar te an ni. Mite chu an mu tawh hlawm a, hmeichhe naupang kum sawmmi vel pakhat hi a mu ve thei lo va, a tap a tap mai a, mahse tumah ngaihsaktu awm reng an awm lo. Amah chu nimin lawka a nu nena inthen an ni a, a nu chu nimin piah lam khan an hralh a ni. Chumi pindanah chuan bungraw zawrh lai hmeichhe 40 50 vel an awm a, pindan kil khatah chuan hmeichhe pahnih hi a hrangin an thu a, nufa an ni a, a fanu chu mingo thisen hmun li a thena hmun khat kai a ni a, a nu chu kum 40 50 inkar vel a ni a, a fanu chu kum 15 vel a ni thung. An pahnih chuan pu tha tak hnena cheng thin ni awmin an lang a, an hmel a tha a, Nunnem leh ze mawi tak niin an lang bawk. An pi hi a tha em em a, a zirtirna avangin sakhaw zah mi tak, mi nun ngil leh ze dik an lo ni ta a. An piangphung rengah an hmel a tha a, an pi kut hnuaiah chuan tha tak leh thlamuang takin an awm thin a. An pi a thih tak hnu chuan hun chhe tak an hmachhawn ta a ni. An pi fapa chuan sum hmuhna chauh thupui berah a nei a, chuvangin a bawih zawng zawng a hralh ta vek a. Chutiang chuan chu bawih pahnih pawh chuan he bawih dahkhawmna hi an lo thleng ve ta a ni. An hma a thil lo thleng tur avang chuan lungngai thla phangin an mittui a tla zawih zawih reng mai a ni. Ka nu, ka mal hi lukham la, mu ta che, tiin a fanu chuan a nu lungngai leh mang ang hnem tumin a bia a. Engtin nge ka mut theih teh lul ang Emelyn, keini nufa tan zan in hi zan hnuhnung ber a ni lawm ni? Mahse a hrang ve ve a min hralh hi ka hlau em a ni. Chutiang a nih vaih chuan kei chu ka buai nghal a ni mai. Pakhat ang kan ni a, a kawpin min hralh ta che kan ti dawn nia. A fanu thusawi avang chuan a nu Susani chuan bawi dahkhawmna neitu khawsazia chu a mitthlain a hmu nghal a. Pindan chhunga a lo luh tirh khan a fanu kut a en ngun hle a, a sam a chul sak a, a fanu chu a man a tam fu dawn hi a ti bawk a. A fanu chu a man a tam fu dawn hi a ti bawk a. Tichuan Susani chu a fanu avang chuan a zak tawh a, a hlauthawng hle bawk a. Hlauthawng ma ta che ka nu, ka man kan man pawh a tam ang, in khatah pawh kan thleng ang, nang chaw chhumah kei tirh chhiah ah a ni mai alawm. Min lei tur an lo kal hunah enge kan tih theih te kan lo sawi ve dawn alawm, Emmeline-i chuan a ti a. Naktukah chuan i sam hi hnung lamah khuih pial zan ang che aw. Engvangin maw ka nu, mi tha tak kuta i luh theih nan a niang chu. Enge inkungkaihna a nei ang ka nu? I hmel hi a tha in i nalh tawk ve a, mi tha tak ten an duh phah dawn che alawm. Thil pakhat erawh chu ka chah duh che a, a hran ve ve a min hralh hlauh chuan eng anga seilian nge i nih a, kan pi khan enge a sawi thin kha theihnghilh miah suh ang che. Bible te leh hlabu hi i keng anga Pathian i hre reng dawn nia. Thla chu tukverh a eng lut raih mai a, chu mite nufa chu an la mu thei chuang lo va. Inthen vang vang an hlauhna chuan a ti thla bar a, Pathian fakna hla zawi te tein an sa dun a. Bawih lilamna hmun a ni a, lilam chhang turte chuan hralh tura an pho chhuah bawihte chu ngun takin an en vel hlawm a. Bawihte erawh chu then hran leh pu sual neih hlau reng rengin an phu zek zek hlawm a. Chung bawi zingah chuan Pu Tawma te ho pawh an tel a, Susani leh Emeline-i pawh an tel ve bawk. A dawrtute chu an bungraw lei tur chungchangah zalen takin an inbe rawn hlawm a. Hei enge ni ta thianpa, hetah enge i rawn tih ve leh dawn? Adolf a chik taka lo entu tlangval ko ki beng pahin tlangval dang pakhat hian a zawt a. E, nang i ni maw? Mi rinawm pakhat ka mamawh a, Sengclair-a bawihte an zuar dawn an ti a, ka lo kal a ni. Eheu, Sengclair-a mite zinga mi maw lei i tum? Khaih khaih khaih, chung ho chu mi tla bal lutuk vek thiana, ho mai mai, hman tlak loh ho. Chutiangah ka buai lo, ka hnen an thlen chuan ka siam tha mai ang, he pa hi ka duh tlat, ka lei dawn. A va han khawlh tak em! He pa hi a sual ber, discipline nei tha lo ber a nih hi, thiana. Ka hnenah chuan chutiang a ni thei nang, ka siam tha dawn alawm, a ni ngei hi a ni ka duh. Lilam tan hma lawk chuan paring chih deuh chei chuih, sek deuh terh tawrh, kawr ha tha duh mang hlei lo hi mipui nek tawlh tawlhin a lo lut a. Tawma chuan a lo en ran a, chu pa chu a hmuh mai pawhin a pianzia leh chet vel danah a ngainat loh zawng tak mai a ni a. Chu pa chuan Lilam a hralh tur bawih ho chu a en thuak thuak a, reilo teah Tawma bul chu a lo thleng ta a. Tawma khabe a dawmin a ka a keu a, a ha a han en vel a, a ban a tihsek tirin a tum tir vel bawk a. Khawia seilian nge i nih? Kentucky ah ka pu. Enge i thawh thin? Ka pu huan ka enkawl thin. Chu pa chu a kal leh ta mai a, Adolf a kiang a thlen chuan rei lo te a en zawk a, Susan-i leh Emmeline-i awmna a kal leh a, Emmeline-i chu a en chik vel a, tichuan lilam chu an tan ta nghal a. Adolf a chu a hma a tlangval ngei khan a lei a, Toma pawh amah chik taka entu khan a lei bawk a. Chumi hnu chuan Susan-i leitu chuan an nufa a lei lovin a nu zawk chauh chu a lei a, Emmeline-i chuan amah pawh lei ve nghal turin a ngen a, mahse a theih loh. Lekria an tih la hmun neitu chuan Pu Toma a lei hnu chuan Emmeline-i pawh chu a lei ta a, bawi dang pahnih a lei bawk a, Emmeline-i chu a la tap reng a, Lekria rilru chu a nuam lo lei lawk a. A nuam lo lai lawk a, mahse ngaiah a nei tawh a. Chutianga nu leh fa pawh then chu chutiang hunah chuan an hmuh than fo a ni reng a. Khati chin kha ni rih phawt mai sela, rei lo te ah rawn chhunzawm leh thuai tum a ni e.